khovel chu changkan na in atua meka mana la ngai lo changkan na in aron kentel te chu mu turin om ta zut zut mai chung singa pakhat chu virtual reality anti hi alo ni nge khovel lema chuan khol thil ti theina mangin an su chenga a chang phei chuan khovel lem le atak chu thlir ran har khopa in angte an ni thin chuti lain an VR khola chuan changkan lam apan tual box se chutakara chu VR chu man tangkai phet tumla an bang lo tech company lian tak mai pakhat hian VR manga game khelna turu le bon set chu aron duan suak le tarup mai le ama ero chu an game chu midang ta na khel cha kom zek turin fak thiam hle ma sela mi puite ma a an tang sar lo thil rap thlak tak om ve tlat chu an thuruk lian tak pakhat ni in chu game khelte chuan VR game chunga an tora piang chu khovel tak taka po an tuar ve zel game chunga khan ilu lo tanta se I chung ten lubungin an vui don cheti na ani mai game khelte chuan an thi don na ya an shave chau ti tur ania game chunga I thi ani chuan khovel tak taka po I thi ti na ani rup mai le tum khat chu game hlo om tak khel tur chuan New York lama civil mi pariat te chu ko ni in loman po abei tham lo vet le dollar nuai khat set mai ania sumin an mit ati del zo awang chuan chung mi te po chuan eng game nge ti shemap lo chuan khel turin an lo in po cha ve mek chung an mi thlan chua te chu random taka an thlan an nia chung hong hena chuan an address an pele vek thlan chua te po chuan address an don fe le game an khelna tur building lian le sang set mai chu an pan khom ta ani game khel tur ho room pakhata an om khom thap lai chuan an savai mai chuan game khel sha tak vekte an lo nei ti chu anin shele ta zel chuti an ti ho ve nak lai chuan a game huai hot tu pa ber chuan thu aron puang ta game an khelna a an hak tur suit anin bel ma chuan contract an sign ngai thu aron puang ani an game khel tur chuan dan khau tak mai alo nei ve rewa game chunga an om to chuan ming taka in ko phal ani lo game an khel thina an minglem in fuwa te ero in ko nan man thei ani thung tunge an nia khoya tanga local nge ti lan tir chiam chu company lam chuan an do phal reng lo player te chuan motion suit an hak nuwa an taksa chu an scan le feka chumi nuwa an pho tur chu anin bel thei chau an helmet chu an han khum sapa game khel tur chuan an phur to tak set ma se an malama an ton tur ero shia pakhat ma an omlo an thuamin bel chuan chevel lo man theina motion sensor chu somnga pali set mai anei awangin game an khelna chuan engtin pon chedu sela khovel tak taka an che dan song chu kim takin aman thei ti na ani an khol siam chu a changkang tak zet alan dana an chu thu ran player te chuan in do na hun tak taka an om anga in hriat theina tur khol changkang tak ani nge midang zong anin thuam up to lain mi pakhat terrorist ero engma alo in bel vet tlatlo a minga wang chuan adu thu alo sam fak lawani mel le chu mai ba ka an khol man tur chu achin chang hria an singa pakhat ma an omlova a him chi are ngem tia chuan alo buai deu ti chuan game chu san tuma kong khar hona tum chuan le alo hon thei tare reng lo mai thilom zia chu tupo game khel tura anin sia ka ni to chuan an zo ma chu game an chu san thei to lo chu an tu ani chuan game an khel ngei chu angai chu takara chan tur chuan player kema khel alangai zui terrorist chuan du lo viau ma sela a khel ve ngei chu angai ta ani a topa a thuam var fuk mai chu a hanin bel ve thana game tran ani rual chuan an thuam chu ron engin room po chu mun ran daya omang hian ronin thlak ve an omna room eng le var fuk mai kha mun bol lo tak in do na tual zol lua lo ram ang mai chuan alo thim takup mai le player te po chuan chutia mun tanga in teleport ang maya anin som dor awang chuan atir phei chuan an pa ngai lok theilo nge an room ringot chu in thlak danglam ala ni lo cheu an thom no in bel zong chu sipai uniform ang hian aronin thlak veka an ta tu le ser nei zong po game sunga chuan lak boin na om ta vek mai pakhat lo har fal deuh chuan beer ruak chu han khoi chin vela atak tak ne lo ti hriat tak chuan a khoi tlang ta pap mai ani then khatan phei chuan tharau po an angsok hialang chu an omna mun chu angan ti ema fangin pakhat chuan helmet chu han keu china room var fuk maya khan an la om box se
angai to na chu article thui ve fu ang chuta a helmet chu han khar le fatin midang tuk vera lo tak thap chu awazom thuaya pon lama chuan helicopter lo thok fa mai hi an hungal chu baka boruak chu in dong na afangin a cheto tak zeti chu hai ruala ni lo building te chu alo cherem rum to mai atir chuan midang te chuan an hlau deuh lain an singa player pakhat ripar ero chu alo phur su hle VR game ang tak mai hetiang ang em ang hi ala tong ngai lova heti atong tamai chu hlimluata alo nui ver mai ani aphur em awang chuan maktak tak te chuan anam kwal vela midagin mol minti anga ti ngai to na changla a sheder to silo chutia ti tur shelova an khom thap lai chuan le captain hi aron lang ve hlol portrait tho hian dingkhom vectura aron ti chuan an han dingkhom thapa chutia player zinga tello alo lan ve ngota wang chuan atira an ham hai deu atak takani MTN fiatur chuan an han khoi chin vela beer u manga an khoi tlang le tak pap wang chuan atakani lo ti po an shet huai an game khel lai chu a an em fanga an rin thel dewa wang chuan an helmet chu an han hong thapa room far feka bok chuan lo la omin captain po chu alo bo le dai to an kholman lai mek technology sang takawang chuan VR khovel chung hriat zaw zel chu an chak ta tul an helmet an han chin le thlap nuwa game chunga chuan an silai tur chu an han thiar sapa ates nan botol te chu an han kap chin chutia holam taka silai mu an karal mai awang chuan captain ngai dan chu ani tawak lo thinrim taka silai phor thutin pakhat chu aron kap ta dop mai le chuta tangchi achon thil mak deuh mai an la hriat bel pha da deuh an pho hak lai chu silai mu pakhat lek pon alo kap che thei reng mai hi alo ni voi ni ka an ni vai chuan an thi mai do na wangin captain chuan thi an du lo ani chuan thu oi hle turin aron ti vin deuh mak chuta le captain chuan an omna building sang taka chuan terrorist tam tak an ron lu thu aron soi ngala player te mission turber po a theu neu lo tak zet player te chuan hnuai lama terrorist tam tak in do thiam tak te chu paltlangin ground floor an thlen thei chu angai dona chutakara silai mu pakhat lek an don pon an chuti der mai don boxi an omna building la ala sang tha em bok nen an ma a an mission chop chua mek chu huphur na ne na an ma chon angai don ta an huphur na ti nep deuh turin captain chuan medikit anti ka fu andi po a nunda sperang dewa inti damna tur hi aron pe a ma se voi tam tak dai ero ani hau lo thung game chu tan thuain building chhong som ni pangana an om meka film khur tak chuan an thiam thil fasha ve te nen an ve ta them mai atir chuan nuam an ti in thile dam in kara leng an ni ti reng in shelo chuan an oma ma se thok le khata terrorist chu ron lang thutin silai chu aron met puak ta traka player te po an be sei angot alo ni ta hau lo an ron boy chan ta amai ro chu player pakhat shooter chu alo che zei fal le kun hniam thuain misual chu aka phlum ta der maya ache dan vela tang chuan sipaya alo tang thin ti po a hriat thiam thei mai chutia be an to hnu phei chuan player te po an film khur zual to hle a an pola in do thiam tak atel ve ti an hriat taka chuan an tho huai thei zoi muangin hnuailam an pan zela chhong som ni palina an thlen chuan chhong tin chu aden tual emoti mai turani karen te chu aron check le ang soka in thuam thatnan ral thuam thar te chu an lak bel sok level chu a hniam zongin a let thla zela ma se he game a hi chuan level a hniam pau le lo oma zual telani boxi film khur taka an chelawani chuan thina bak chan turan nei lo ti a chiang hle ma se player te chuan game a thima sela dam takin kan hole mayang ti ngai tuan an put vek lain chutiang chu an game kaldan ani lo ti reng an shelo malaman pan zela player pakhat alta chuan pakhat chu a han kap hlum ngal pang thi sen han lum ve pap taka chuan dimna po atla cham sot le terrorist ho chu asilai chuan a kap ta mi a engemaw za chu a that ve man hial chuti lain ripar chuan tha alo nei tlem bera room pakhata terrorist in aron kap hlum mai dona alan zet nuwa shooter chuan aron chan man sham ma se chuti a thian pa a chan na lama shooter chu ka fu ni zokin a pho chu a chan pha tuna phei chuan a film khurle zual sawangai towang le lama meichhia te pahnih chu an lo in be ve naka
Taylor chuan he game a telve turani lo thu aron soi a thian nu wanga telve chau lo ni in chutia indona tual zol pola hungai lovin indona ama chon tamai chu a buai vek to hial a thian nu Mustang chuan a thiamang tokin lo hnem ve mol chuti lain player pakhat Cox chu voi ni lai mai ka fu ani makdeu main game ma ni sela atakang chia chuan na engki ma hre thei vek chuata chuan mu bal main anati chu arum tlok to mai midang lo mutu te po in Cox na tur lai an mu chuan makte in an lo clear thap mai le an sut hak chuan chutiangin na asiam thei o man hre bok silo ana ati zia omtak mialin ti thuwa Cox chuan helmet chu a han honga chuti chungpo chuan alana fin tuk mai adam doi kha hre chuak zokin pakhat chuan a medikit chuan aron chiu thuaya chu chuan ana po atire ve ta sham Cox a thil ton mek an mu nu phei chuan an game khel lai chu an ngayang ngot alo ni lo ti chu an hre thiam ve tran ta silai mu pakhat na so kha chuan na te fak ma alo siam lo ma se apani na set zong thi pui tham khopana ani an game khel chu enge ani an hriat thiam to me lo awang chuan then khat reality show anga ngai tok la an bang lo an zinga game khel chun zom chak na nei pakhat ma an om to lo bok ka khel pei to lo ati awang chuan terrorist chuan helmet chu hli a han tuma ma se alu nen chuan in char tlat emoti mai tur hian alo tang tatlat lo thon to nen a helmet a hlip thei box si lo chu chi ai boy noi to main shooter chu game a telve chana te chuan han pu le ringot shooter polung oi lo set hian room pakhata hian ain thiar film daya ama ero chu player te chuan level dot le ain tran to ti reng an hre hau lo mai le misual te chu an ronin lar le tatak taka shooter pon engma a hriat lo awangin ngai thatak chuan akala chutia akal lai chuan pakhat chuan hnunglama tang aron kap ta pop mai midang te ero wa nei thlak takin an lo in thiar film man hlo an boile tak noi awanga an hlo em awang chuan Taylor chuan hrui omna lam apan thuaya nuai lama wai thlaka han tum chuan le alo theita hau lo level dot le kaya du ani chuan an level ta na chu an thlen chuwa phop alo ngai ani Reaper le athian pa chu bom lian tak phena hian an lo bi rumeka Reaper heroin athua karon mang ve hlak hand grenade chu phorin a han vom phei thuaya voi khat puaka terrorist ho chu anti fight effect mai thomare thap ta mo tia an han dak chuak thema pon lama chuak thuain hallway a shooter lo let bal mai hi an hungal achil phon te chu alo tlabor bora shooter athi to tian mu phei chuan an hlauna le mang an na chu azwal tul tuna chuan game khel tura contract an sign kha anti swal tak zet ti po an thathiam to bok lau to nen level dot le an kai nge ya ngai ti an hriat chuan atilung ngai tak zet chuti lain terrorist ero chuan game khel zel ai chuan a helmet chu engti kong po a phel chu alo tumru hle a han kuai ngat thin omzia ero om vak mel lo thil poizo ka thlen lo na awangin player pakhat the chief chuan top fat turin alo ti vin tuar ma sela terrorist chuan top a hnekin ala bei ngata a thian pa Cox chuan ala ron puita deu helmet hli thlak tum chuan an hanin chu chora chu chuan captain po alo ti thin ur le to hle terrorist chu chuata a han pai thal topa a chir zui ngal shep bok a pet shep nuwa dan bo che to lo tur chuan a hril chiang hle ani an thian ten helmet an la thla thei lo ti an hriat nuwa player te chu an handing khom thapa tuna phei chuan game a chak chau chu chuan a kong om chuna ni ti an hre chiang to khopang le nuailam an pan thlale ta thema chhong som ni na an thleng le ta chutlai flora chuan gas leak tam tak a oma wangin chem an man mai alangai don zui silai puwa ko omani vai chuan meidil te naw an ngal top mai ti chuan game chu khelin melma chu an han vele ta thema chem chawa in bei turan ni awang chuan atma aya an film khurzual sawangai the chief chu melma zonga akal them lai chuan an ron that trap tia alta chuan ron chan man hlo player te chuan in beina chu an ma chon chho zela level dot le po kai chho hretin thi ero an omri lo ama ero chu liam na tak takan tor fo wang chuan an medikit tam tak chu an mangral to chutia misualan beina lama chuan Mustang chu a hliam le ta hlo medikit la pakhat chau anei to boxi chutakara Mustang mai nelo chuan Reaper le Cox te po arualin an hliam vele ta ngala
tu zok nge ka chanang tia ain ngai to buai lai tak chuan terrorist chu alo lang thuaya cox chu a medikit nu nung ber chuan aron chan man ram level dot le chu an kai chho zela misual bei reng renga hun mangta chu an chau deu awangin an han chol ve sok game la chu a har tul le nga la chu baka medikit nei mu man la an to hek lo an mang chu a ang to tak zet misual bei lova chua wat tum chuan terrorist chuan bom han chu sau sawa dar thalang bang cha tak chu a chuta chor mai le a chut ngat nuwa dar thalang po chu aron ke tran a chuak thei mai dona alan zet nuwa captain khan zirtirna aron pele hlak kudaron thlak laka terrorist po ake atlia pha hial chumi rual chon khovel tak lama terrorist ake chu atliak tak taka dam thawar tan po film khurangai to nak laya ake atliak le tazel chu apol te tan chon an chia ang tluk lek alo ni ta ani malam an panna konga ti thuan op tu mai ani a hlau awangin alta chon kalsan mai alo du lain midang ero chuan thi tura hnut chia mai an la tum hau lo thung terrorist po chuan ati khotlai mai don ti alo hre thiama dokan hnuaya abiruk nuwa a thian te chu atel lova malam pan le mai turin a hrilta ani a thian te po in hre tak chunga an kalsan nuwa terrorist chu muzal nak to main atopa athi tange level dot le an kai chuan har tual mai misual te chu an pung tuala an nila kiam lam an pan sel bok nen kan thleng chuak thei to lawang a ti ngai to ne te chu an nei hial man tlem to sa nen tailor chuan tuma ala that ve lo le ngala lo em awangin badroom lama alo bi rodai a thian te ero an thiam angin misual te chu an lo bei mek ma se atop lama ain ti pau khau ve ta deuh nge ni abiruk na ataron chuakin pakhat chu aron that ve ta nge a chutia tha anei ve ta ka chuan tlemin wai sen na po anei pha ve deu level an zole tak nu chuan adot le an kai ma a chol phot chu an han rop le chu hun chu rem changa mangin anun man dan te chu an han soi ho naka an soi ho na atang chuan atuama chuan chung ko hnai vai emo thian tak nial po an lo nei reng lo Reaper chu api Alzheimer na vei mek nen an kho save beka Mustang chung te chu ramdanga an omdai the chief chu fasha ni bokin Taylor chu kema po telve lo turania alta po nupui then to alo ni ve bok ani chu na hrin chuwa chian em chu hril ngai lovin an hre chiang hle an vai chuan thi po ni sela tuma ngai sak tu emo hre tu po an ommu mal lovang ti chu a chiang reng mai chu wanga game buat sai tu te chuan thi an don ti an hriat karawanga ron thlang nal an ni chu an rin pha hial ama ero chu chuala tum fan chuan an thu hriat thar chu in ti pau khau nan le thinrim nan an hmang zoka game buat sai tu ten tak te kuta thi mai an tum lo bur level dot le an thlen hnu chuan captain chuan an mi sualman pakhat chu alo nek chor maya du to ka kut thak a hnoi hlak nuwa player te ma a chuan buildinga boma thu aron soitarup maile chu bom suit nana coach shetu chun la chu an prisoner chu ni in an mission dot le turpo prisoner ne na tanga coach riat wat chu ani nge mission chu ma aya oldai izoka an hriat taka chuan manmo takin na an tran thuaya the chief chuan batona me kau nuwa prisoner chu karen hian ron manzui ngal an soi sakna ator zo ngang tolo awang chuan zoi sap hian ko chu aron soita an han ngai thak chian chuan ko chu puskin ti alo nia manmo takin Reaper chuan ko chu achulut ngal an mission chu an hlo tlingta emo an ti lain makdeu mai hian light chu aron thim thut mai reilo te hnuwa aron engle thuaya thupuan hi ron om ngalin bom chu in activate thu le minute som thum chau an nei to thu aron soi chumi hnu chuan building chu bom puakin a thlo dar vek mai don ani ko dan chut nuwa po adik lo awang chuan alta chuan Reaper chu ko chu suala apu ngal chot chu takara bom chu a hnuai bera a oma su tur chuan an zuk pan wang alangai ta deu minute som thum chau an nei to boxi minute som thum chung chuan chhong kwa zet lo om chu an thleng chuak man angem le Taylor chu prisonerin ko diklawa shilawang chuan alo thin rim tak zet silai chuan tinin ama mi that ngam hlei lo khan prisoner chu aka plum ta mi mai ani chumi hnuwa malam an pan le hnu chuan alta chu aril ru aron boi thut
kong laka chuan Reaper chu kutaron thlak ta ngek maya captain in elevator hong lai mu rual chuan aron pa ngai le sham an vai chuan elevator a chuan an chuanga chhonga na a chuan dingin midang an chuak vek to tia alta le Reaper chua ve ma chuan elevator chu aron khar ta tlat mai le atir chuan an mang ang viau ma sela elevator chuan hnuailam apan sel ti an hriat le ta ka chuan an phur kher mai an thiante kalsanin chhong thumna chuan an chuak lol maya bom puah nan minute somni panga chau abang to bok an mani chawa misual bei an har satarin awang chuan Reaper chuan a thiante lo lan hun nga adu lain alta ero chuan chu ngai dan chu alo hnol bur malampan thuai alo duwa an thu in mu tak lo awang chuan alta chuan Reaper chu avauta kurmai a malama chuan kaltirin silai muleng alo om thut poa phoa tan chuan a thian pa chu a mang ta mia mai ani tuna zet chuan alta chu a zo vek to nungdama a chua theina turani don phot chuan a thiante tha po a hre to lo hialang chutia anin norkal dot lai chuan misual pakhat chu aronin lar thut Reaperin ka a hantum chuan le silai mu pakhat ma alo nei to lo le ngala misual chuan Reaper chu kap hlum ta nge in alta ero phakar tak chuan thian chan thi ngam ti lam alang to lo alo tlan cherang hle hun thim deuh maya hian a biruwa eng ang mia nge a chua tak ti po ain hre thiam to lo ril runa tak chuan alo trapa ma se chuan dam kho chua atumna chu alo nuai bo pha chuang lo reivak lova midang ho po in chunglama misualan bei ngek nuwa chhong thumna chuan an ron lang ve ta sham an ron thlen rual chuan Reaper a ruang lo let bal chu an hungala ama ero chu alta chu athi na amo phurtu ani ti reng an ring phathiam hau lovang le lung cheman ani lo ti hria in chan mun an han siam rem sau sawa chhong thumna a misual te chu an ron kap le ta pep mai chuti lain Taylor chuan medical room chu alo pan thuaya medikit zonga a boy shep nuwa pakhat chu a muthei ta hlau let le atum lai chuan alta bok alo in lar le medikit chu Taylor ron chu sak atum le ta Taylor pon chutia alta pek mai alo do bik lo awang chuan alta chuan Taylor chu atha pha le taringot athilai chu en fangin in chirna pakhat ma anei heklo adam chuwa theina turani don phot chuan ama lo dal tu chu anuai bo mak to mai ani chutia medical room atanga alta alet le chu cox chuan ron pan thuaya a thian pa thi awanga aril ru anat arin awang chuan alo hnem ve mol ma sela medical room avapan chuan le Taylor thia lo let reng hi avamuta Taylor chuan a thi ma dewin banga anzinga phatsan tu alta minga lo siak chuni in cox chuan chu amu chiang em mai le ngal cox po athin rim tak zet let le in alta chu ava pe ta mia mai anin be chho zela alta chuan cox alu fire extinguisher manga ahan chut chot chuan le captain chuan a helmet li sakatum emote in warning alo pe chiang viau to bok nen captain chuan alta chu aron rek vet ngala chuata chuan arek lum ve ta mia mai ani chutia alta athi le ta ka chuan player pariat te zinga la bang te chu cox mustang le the chief te chau anita an pathum chuan intel khom ve nakin first floor chu an thleng thla thuaya an tum ramber parking lot chu atopa an thleng thei ta nge a an thlen rol chuan melma tam tak te chuan an ron kap ngal pop an thei anga lo in sa seng ve in ma se cox ero ain sa seng ve man talo melma te chuan an kap ta pop mai le medikit kha pakhat ala nei lau awangin a phor thuaya a mangman trep tia ambul loka chuan mustang chu aron kap thal top achang tu pa takani ngai ti chu a hre thiam mustang chu awapan phei thema a medikit nung ber manga awa chiu nuwa anun na chan him sakin mustang ai chuan athita zok ani chuti lain bompu anan second somvel chawa bang to kalzo man don tak ngiala alan zet nuwa second khat vel ala bang tia chuan the chief chuan aron ti top thei ta hlo an mi sonan thlen chuwa ta kawang chuan helmet chuan na athok lo ngala room po ronin thlak ngalin room var vuk maya bok khan an kirle nu chuan the chief chu sipai ho chuan aron hual tuang mai man an tum nge ti suala nei am niang chutale makdeu main the chief chuan sipai ron che dan chu makti om po in alang ta hau lo heta che hian tunge game kalpui tu berti chu kan hreta
the chief chu engkima an thluak bur ber lo ni in midang te nun na chu in fiam puina na lo mang thin Mustang po athil mu chuan thon po ala thong man lo wang tia sipai te chuan an ron man ta dai mai chutia game a zo nu chuan player thita te data song chu nore ngal fek ania nu ma pakhat te po nu chi an tum lo bur atopa parking lot tak zo ka hian Mustang chu alo let bal maya player thita te ruang chu bek duma hian lo khung molin arang lama the thang wat an lo tum Mustang aron har rol chuan the chief chuan aron pan thuaya game a chaka wang chuan alo man tur tha nem tak chu bek dum hian aron pe game a thil thleng chu thei hnil ngal mak turin atia anun dan pa nga yanga nungle tur chuan a cha zui mol mai Mustang ti tur zong chu athil ton zong kha apuan chua lo tur thu tiam chu ni in chumi hnuwa chau in lama alet le thei tur thu an shil Mustang po chuan rem alo ti hnuwa the chief chuan in mang thana thu a shil ta a chutia anin rem siam hnu chuan mi pakhat hi ron shwai turin aron kal mase Mustang chuan chupa chu ain rin lo lai na lo bei thut asilai lak sak nuwa light chu akap ke ngala an omna mun chu game ang mai khan athim le tamuk mai le thim chu amang tangkai zela game chung lama training thatak alo nei to awang chuan the chief ami le sa te chu aron kap hlum ta fek mai ti chuan the chief chu silaya tin pa chuan han ve phei thema poisa omna bag chu the phei lopin mi tam tak thina thlen tu poisa chu alak do bik lo thu a soi zui lak atopa Mustang chu game atanga dam chuak om chun ni chung chuan building a chua santa ani ole ka video thlir tu zong te in savai chunga kaloma video dot lea kanin mule theu don nia mang tha vek ule